Hmasain ka channel te hi min la subscribe lo te khan min lo subscribe turin khawngaihna ka rawn dil chauh a tichuan like comment leh share te pawh kha thei ang ang a min lo pek sak turin ka ngen bawk chauh a ka channel ah hian thu ngaihnawm leh bengvar thlak tak tak te tin thawnthu lampang kaihhnawih ang chi te pawh la rawn tih zel kan tum ang a. Tichuan, in ngaihthlak duh zawng te leh in hriat duh zawng te pawh ah request ngenna te pawh kha tih theih reng a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Hei tun tumah hian khawvel ram hrang hrang a mi ropui tak tak te chanchin leh khawvel rawn ti danglam a, khawvel mite sukthlek ti mai teh ang, khawvel ina a ngaihtuah bak piah lama Ngaihtuahna rawn hmangtu ti mai teh ang. Khawvel mite rilru sukthlek han her danglam thei ih mite chanchin mi panga rawn sawi kan duh a. Chung mite chanchin a chip chiar chuan kan sawi hman hauh lo vang a, an thil tih leh hnathawh zawng zawng te pawh amaherawh chu khawvel an rawn tih danglam dan lai te a kha sawi a ngaihthlak ho na kan han nei dawn a ni ngaithla ho. Adolf Hitler-a Hitler hi kum 1989 khan Ransov khuaa Gesthof zum Pommer-ah a lo piang a. Kum 1921 atanga 1938 khan Hitler-a chu National Socialist German Workers an tih Nazi Party chuan ram hruaitu ni tur atan a thlang a. Munich Pact thuthlung a mi pawimawh ber a rawn ni nghal a, Hitler hi Indopui pakhatna khatia German a tlawm mai kha Hitler hian na a ti a, German hi indah ropui lo indah sang a nih avang khan an tlawm ta mai kha Hitler an a hrethiam lo va, tichuan German ram chu a thuhnuai a dah a, phuba lak chu a tum ber a rawn ni chho ta a. Kum 1933 ah thuneihna a rawn chang ta ngei mai a, a thil chak ang chuan kum nga chhung lekin German ram chu Europe rama ram hausa ber pawlah a rawn hlangkai nghal a. Thalai zawng zawng hna pek a lo tiam tawh chu sipai hna an pe ta tak tak mai a, sipai pawh mi nuaih nga a la thar nghal a, tank te thlawhna leh motor te leh indona lawng te leh ral thuam tam tak chu a rukin khawvel hriat lovin a siam nghal bawk a. Sipai leh ral thuam nei ngah tawka a inhriat hnuah Hitler chuan rawva tak maiin lainatna leh khawngaihna, hmangaihna leh zahngaihna tel auh lovin ro chu a rawn rel tan a. Sipai pawh nuaih 20 chuang lai mai a nei a, a ngah nasa mai si a, a thuhnuai a, a duh duh dana a command theih tur kha. Tichuan September ni khat 1939 ah Poland a run thut mai a, tum lawk em em awm lovin September ni thumah French leh British in German do an puang zui nghal a. Tin, indo an puang leh ta sup sup a, 1940 June thla ah Italy in British leh French do a puang ve leh nghal a, 1941 June ni 22 German chuan Russia do a tum leh a, a do tur thu a puang nghal a. Tichuan, kum 1941 vek December thla ni sarih ah chuan Japan ramin America chu an bei ve leh a, he America a beih hian Japan lam hian an lawng chawlh hmun te an bei a, hei hi chu en tur pawh a film ah pawh tam tak a awm a. Tichuan German, Italy leh Japan an tang rual a, heng ram pathum te hi. Chung mite chu Axis Power tih an ni a. USA, France leh British, Russia, Belgium leh Netherlands te, Luxembourg te leh kan keimahni Mizoram kan Mizo lal te ho kha an tang rual ve leh a. Chu chu Aliens tih kha an ni ve thung a ni. He indona avang hian mihring nuaih 58 chuang zet mai an thi a. Ram tui lei lovin mi tam tak an awm hnuah leh Europe ram map pumpui mai hi a danglam vek hnu chuan German lam bawk chu an tlawm leh a. German an indopui pakhatna German a tlawm avang khan. Chu German tlawm lana lutuk chuan indopui pahnihna a chawk chhuak leh a hneh ngei tumin mahse a chawk chhuaktu bawk German chu a tlawm nawn leh tihna a nih chu. Tichuan khawvel indopui pahnihna chawk chhuaktu Adolf Hitler chu kum 1945 April ni 30 khan kum 56 mi niin ama chipuiten silaiin an kap hlum a. He thil thleng hian a hun lai khawvel hi a ti danglam nasa em em mai a. Khawvel ram tin deuh thaw chu chak leh zualin ral thuam lamah an tlan nasat phah zual em em a ni. Indopui pakhat hnihna hian Tin a dawt leh ah hian Winston Churchill a ram ni tla seng lo British ram Prime Minister hlui Sir Winston Churchill a hi kum 1974 November ni 30 khan England a thingtlang khaw pakhata Blenheim Palace an tih hmunah a rawn piang a. A naupan tet lai atanga patum ruh leh ngawl tawt tak mai a ni a. German pasat khawkheng Adolf Hitler a meuh pawhin a tuk dal zawh lova chu amah ngei hi lo ni ta a ni. Indopui pahnihna a lo chhuah a, German leh a thuihhruai ram ten ram tam tak an lak duai duai lai khan Winston Churchill hi British Prime Minister ni lo hlauh sela chuan khawvel map hi hei ai hian a danglam nasa zawk ngei ngei dawn tih hi a chiang reng a. Ani enkawlna hnuaiah chuan England chuan khawvelah ro a rawn rel a. An lalram pawh kha ram ni tla seng lo tih kha a rawn ni ta hial mai a. Chu a ram awp chhung atang chuan khawvel ram leh hnam tam takin zalenna an sual a. An sual ang zelin pek an ni na chungin keini zo hnahthlak te ngei pawh then darin kan lo awm phah a. Khawvel map pumpui tih danglamin a lo awm a, keini Mizoram kan map te ngei pawh hi danglamin tunah hian a nihna takah chuan Manipur lamah te Bangladesh Tripura leh Burma kan tih Myanmar lama kan ramri te nen pawh khian eh a danglam vek mai a, kan ram chin a kha kan ram chin a ni ta lo tihna a nih chu. Chu mai piahah chuan khawvel ram hmun tin maiah chuan English tawng an theh darh nasa em em mai a, Churchill a kaihhruaina hnuaiah hian tun thlengin international tawng chu English a lo ni zui ta a ni. Ama mimal hian chanchin danglam tak tak, nuihzatthlak tak tak hi a ngah hle na chungin kan sawi hman lovah hian han ngai ta phawt ila tun tumah hian. Tichuan January ni 24 1965 khan Kum sawmkawmi niin Lalram zau tak leh he khawvel hi Winston Churchill-a chuan a lo chhuahsan ta a ni. A ni awpna hnuaiah khan England kan tih British hi an ropui em em mai. Vawiinni keini thingtlang kilkhawr ber berah pawh sap tawng kan hman a ngai a. Khawvel hmasawnna leh changkanna eng ang pawhin rawn thang mah se la, Thil siam chhuah thar hrim hrimah hian sap tawng veka thil tih a ni a, technology ah hian computer a rawn chhuak a, computer pawh chu sap tawng a ni a, an tawng hian khawvel a awp a ni. Ram ni tla seng lova roreltu khan vawiinni thlengin ro a la rel leh zel a nih ber chu. A dawt lek a an sawi duh a hi Karl Marx-a a ni ve thung a, Karl Marx-a hi May ninga 1918 khan Prussia ramah a lo piang a, amah hi mi dang ang lo takin Democracy leh Communist thuthlung indona muala hnuk luttu a ni ve daih thung a. Amah Karl Marx-a hi Juda pachal a ni nghe nghe a. Capitalism class paihthlakna tura ideology thar Communist hian khawvel a khawih danglam nasa hle a, amah hi social philosopher niin sorkar a do nasa a, mi zawng zawng intluktlana thu a tlangaupui thin a. He ideology thar avang hian Cold War a chhuah phah a, khawvelah Karl Marx-a chuan a hun laia British economic system chu thesis an vuah a, chu system dotute chu antithesis tiin an vuah leh a, chu thesis awm mek capitalism chu Mi rethei rah behna hmanrua mai a ni, an ti bo mai a. Mi hausa an hausa tawlh tawlh a, a rethei te an rethei tawlh tawlh a. Nakinah chuan miretheite chu an la hel anga, capitalism chu an paih anga hausa bik leh rethei bik awm tawh lohna communist a lo ding ang. Communist ah chuan mitinin an chanvo theuh an hmu anga, hausa leh rethei bik awm lovin mitin an inang tlang vek tawh ang. Chu mi hunah chuan Communist chu thesis a lo ni ve thung tawh ang tiin an zirtir a, thusawi a thiam nasa mai si a, a hun lai chuan mi pawn an bawh nasa em em a, a thusawi duh lo tu pawh an tam a, duh a zui tu pawh an tam a, tichuan thesis leh antithesis indona ah chuan antithesis a chak a, amaherawhchu hmana antithesis tuna Thesis lo ni ta ngei pawh chu antithesis dang an lo chhuak ang a, chu chuan a la rawn luah lan ve leh ang tiin a zirtir leh a, ama zirtirna, ama hmuh chhuah ti mai teh ang sawi chhuah kha amah bawkin a rawn a chhiat a, a sa leh tihna a nih ber chu. A hun lai khawvel chu a sawi danglam nasa hle a ni awm a, ih he zirtirna hian. He a zirtirna hi khawvel history a dai tawh ngai lo turin hniak ropui tak min hnutchhiah a. Kum 1983 March ni 14 khan Karl Marx-a chuan he khawvela thihna chuan a lo lem ve ta a ni. Chu a zirtirna amah chu thi tawh mah se a thil lo hmuh chhuah zirtir chhuah thesis leh antithesis chungchangah ringawt pawh hian vawinia hian khawvelah hian inhnial a tawp thei lo. A la awm reng a khawvel ti danglamtute zingah chhiar tel a ni ve leh ta a ni. A palina hian a han sawi ve leh duh chu Charles Dar Robert Darwin-a a ni a. Charles Darwin-a tia kan hriat mai hi kum 1909 February ni 12 khan England ramah a rawn piang a. Charles Darwin-a tluka khawvel mipui inhnialna chawh chhuah tirtu hi he lei mihring zingah hian an tam miah lovang ti ila kan sawi sual awm lo ve. Amah hi naturalism ropui niin evolution theory hmuchhuaktu kha a ni a. Kum zabi sawm pakuana tawp lam a lo nih khan Charles Darwin-a chuan a lehkhabu On the Evolution of Species by Means of Natural Selection tih chu tlang zar ta rup mai a. He lehkhabu hian ringtute leh theologian ho ngaihdanah Pathian thu kalin an hre ta a. Chutih rual vek chuan scientist thenkhat chuan sakhuana hian science zalenna khuahkhira an hriat thu an lo tlang au pui ve bawk a ni. He mi hun atanga vawiin thleng hian Science leh Kristianna sakhua chu inhal tak angin ngaih a lo ni chho tan a. Science leh Kristian te chu in do hi ni ber a. Amaherawh chu scientist ho zingah pawh he Darwin-a ngaihdan pawm miah lo Kristian scientist leh Creationist tam tak an rawn awm ve bawk a. Darwin-a theory atang hian inhnialna a lo chhuak a, thenkhatin mihring te hi zawng thlah angin lem an ziah phah bawk a. Darwin-a ngaihdan hi science zirna huanga khung a nih atangin sikul zirlaia te telh a lo ni chho ta zel a. Mi tam takin he ngaihdan hi an pawm zel bawk a, an la pawm zel dawn bawk niin a lang a ni. Keini naupan lai pawh khan han ti ve khang lang ila, keini naupan kan han sawi hi chu ah thenkhat tan chuan in hanget hma hret te pawh a ni ve ang chu. Kan zir ve thin a ni, mihring te hi zawng thlah kan ni e tiin kan zir ve nasa khawp mai a. Chu ngaihdana chu duh lo tu pawh an pung tial tial a, Christian scientist zingah evolution theory ngaihdan thar te pawh a rawn chhuak ve ta hial a. He a theory in a tum ber chu mihring te hi zawng thlah kan ni tiin sawi dawt lo mah se rinhlelh theih tur thil a rawn zam chhuak a. Chuvangin khawvel mipuite zingah inhnialna tawp thei lo a rawn chhuah phah ta a. Tichuan, amah Darwin-a chu kum 1982 April ni 12 kha ni 19 khan kum 73 mi niin khawvel mipui rilru sukthlek ti danglam tu lian ber chu a thi ta a ni. Tuna a dawt lehah hian Billy Graham-a chanchin hi han sawi ve leh ila, a mimal ang chuan a tawpna ni dawn ta se. Billy Graham-a hi November ni sarih 1918 khan Charlotte, North Carolina, USA-ah a rawn piang a. Kum 16 mi a niin Evangelist Mordecai Ham rawngbawlnaah a rawn piang thar a. Pathian rawngbawlin a pen chhuak zui nghal a, tleirawl te a nih atangin Biakin chhung leh kawtthlerah te rawngbawlna a nei thin a. A thusawi hi radio leh television ah te pawh pek chhuah thin a ni a. Kum 1947 atangin Billy Graham Crusade a kalpui a. Hei hi rawngbawlna atanga a chawlh kum 2005 thleng khan Billy Graham-a hian crusade neiin hmun hrang hrangah a zin kual a. Khawvel ram 85 ah a kal a ni. A pui a ni aw, khua a ni mai lo. Khawvel ram hrang hrang 85 ah a kal a. A rawngbawlna hi mi mak ta duai 200 chuangin a hmunah nge an chhim bawk a. Pui tak a ni, pui tak. A rawngbawlna chhimtu ringawt pawh hi. A rawngbawlna ah hian mi mak ta duai thum velin pian tharna an chang bawk a. Rawngbawltu zinga thil ti thei leh Pathian mi hman ber zinga mi a ni a. Zirmi te leh chhutmi te chuan Billy Graham-a rawngbawlna atanga piang thar hi khawvelah an tam ber ang tiin an sawi a. Kum zabi 20 hnu lama Amah zuitu Pathian rawngbawltu ropui ber a ni an ti bawk a. Amah zuitu hi mi maktaduai 250 vel zet awm anga chhut a ni bawk a. An ram America tan pawh a thawh hlawk hle a. America President te hnena Pathian thu hril thintu a ni a. US President 33na Harry Truman-a hun lai atang Barack Obama hun thleng khan America President te thlarau lam nuna thu petu leh an pur chawkna ber chu Billy Graham-a hi a ni a. Kum 1983 khan President Ronald Reagan-a chuan US khua leh tuite chawimawina sang ber Presidential Medal of Freedom a hlan ta nghe nghe a ni. Tin, kum 1995 khan San Juan, Puerto Rica-ah sermon thu a sawi a. Chumi a thusawi ringawt pawh chu tawng 200 in an let ling a. Ram 75 ah pek chhuah a ni a, 2005 a a crusade na hnung ber kha mi singkua teh meuh maiin a hmunah an chhim a. Tichuan 2018 February ni 21 khan kum 99 mi niin a thi a. March ni hnih khan vui liam a ni a, tichuan kum 20 hnu lama thuhril hmanga khawvel tidanglamtu chu phum niin a chanchin hi a dai leh tawh dawn lo a ni. Billy Graham-a hi a ropuina em em chu mite anga tihdam theihna han nei chiam a ni chuang lo va, thusawi a thiam viau pawh a ni chuang lo va, zirtirna mak leh danglam tak a nei a, a kenga a puang pawh a ni chuang lo. Mahse, Kristian te inzirtirna hemi simple gospel kan tih a hi pangai takin a sawi a, chu chuan mi nun a thlak danglam nasa lutuk a, mi nun tam tak a nuai nuaih tel nun a thlak miau avang khan mite khawsak phung, khawvel nih phung, thlir dan phung chu ti danglam vekin Kristianna a ti ropui a ni. Aw, kha kha khawvel rawn ti danglam tu te chu an ni a, khang zingah khanin sawi duh leh la sawi hman loh tam tak an awm a, a bik takin heng Islam sakhua te, Buddha sakhua te leh Mohammed a te kan ti a, an tam mai. Khang sakhua khawvela rawn din chhuak tu ihh lian tak tak ho te pawh kha nakinah hun remchangah te pawh kan la rawn ti leh ang a, an sakhaw chip chiar zawk te pawn ihh chung zinga kan sawi duh a chu a tawpah hian Khawvel nasa taka ti danglamtu Lal Isua Krista hi a ni a. Lal Isua Krista chuanin khawvel pumpui mai a hun lai khawvel bakah vawiin ni a thih atanga kum 2000 a liam tawh hnu pawha Lal Isua hi khawvel la ti danglam char char tu a ni a. Tin, ama hnungzuitute nun a ti danglam a, amah ringtute nun a ti danglam a. Tin chu mai a ni lova, amah ringtuten khawvel an la tih danglam phah zel a ni. Chutiang khawpa ropui chu ni a Isua Krista hi. Chuvang chuan khawvel tidanglamtute zingah hian sawi tel loh theih loh, chhiar tel loh theih loh a ni pakhat a. Amaherawhchu thupui bik anga kan han sawi loh chhan a chu thil chiang sa nia kan pawm sa a nih avanga han dah kan ni a. Tun hunah hian i nun pawh a ti danglam thei a, ka nun pawh a ti danglam thei a, tu nun pawh hi a ti danglam thei a ni. Misual addict thenkhat hian kei chu ka tha thei lo vang, kei chu ka danglam thei lo vang, kei chuan zu ka in mek hi ka nghei thei lo vang. Tuna ka nun dan hi Keimah mai chuan ka ti thei lo va ni, te hi kan han ti thin a. Ni e, kan thei lo va ni, pawh a ni thei e. Mahse Lal Isua Krista nen chuan a tih thei a ni. Awle, i nun ti danglam theitu Isua Krista nen hun hman nuam zel phawt ule.